sakol chu ron tho le in a room le vaka amon na chu a che thuaka sakol o ma tak chuan a hnek tlang zoka sakol chu na ti mel takin a room ruaya a ke tang chuan a alpuata thil kan hala a aljit puat ang hian thil dum hi aleng chem boka hril hai le makti takin kalo en top nangma hi ini ti ka hria lom ti aron le khoin amon chuan min ron en My Guardian Angel Episode 3 Ziak 2 Anonymous Zahau Kaham hai laule makti boxi chu omngai na ka shelo aniber amon chuan min ron pan phein ka zona chuan ron kun hiama khongain min tin su ti in ka kut pan in ka mai chu ka hlia ka mit ka ching top engma soilovin amon chuan min pom tho nola kan in min pan pui ngal min pom lai chuan kalo en renga ani ero in kalkong chu a en thung zo na tam tak ka nei ani ka thakhur dar te chu a hria ani nge yang lau thong du su te na phun sapa ma se chu tianga ol sam taka lau thon lo ngot theipo ani lo eng thil nge ka mu kha zo na ka nga tak zet in kan thlen chuan Moses te hopo kan in kota chuan unloading thapa amon chuan min ngata Andrea chuan lutila ati ria chuan ka har zok kongka chu hongin ka luta min zui lut ve bok ko cha chuan ka thu a anni ho chuan dingin min en renga ka thakhur chu ala re theider lo eng thil nge ka mu kha tin amon mel chuan ka zota chan po min tum melo Benjamin chuan melody nang hi mi hring pa ngai ni lo ati chuan ka meng phok ngal vek engmo zo na oki tak chuan ka tia Benjamin chu ka ma ron thun hiamin ka soi tur hi uluk devin ngai tharo atia heti hian min shilta kumtam takalta khovel pian ve ma da hian wana hian indona achuaka bible apo in hriat kha angel kal sualta te chu wana tanga hlataka pai thla kan nia chuak thei to lo tura kal hnan anni ati dap dapa chu nen chuan enge in zom na kan nei kalo ti vat thung Benjamin chuan min chang lem lovin Eden huana tanga adamale evi pathian in ahno chu khan Eden huan chu mihring mu thei ngai to lo turin wana la chovin athuk ruwa en san anibok chu thu chu angel pai thlak te ho chuan an hriatin nei ngei tumin ma an la ngala vantir ko Mikaelan chu thu hriat chuan Eden huana sipai then khat ruain akal ngal wata thim fa te tam tak chu mun thiang hlima an oma mu chuan athin ur ema rei takan in be nuwa ne na changzo ka antranga ti chuan pathian rem ti na in keini ho hi Edena chuan kho sa a veng him turin min siama ati chuan chuti vantir ko min ni ti in kalo zot wat nui sukin nilove mihring ang tho kan ni keini ero mihring te anglo takin meile du thanna asiam kan ni ti in min changa ti chuan chu mun chu kan thla tu te atang to in kan veng him zela kumtam tak chu ran muang takin kan oma sakolemo vantir ko po kan mungai ta lo ma se ni khachu angel pai thak te zinga chak ber te chuan sakol le thim fa te tam tak nen hian min ron beile a chan chezo ka tangin kan hne lo chu ani ber kan lang nu chuan tanpuina dilin vantir ko Gabriel hne na atong traya vantir ko Gabriel an hriat vele man mo takin vantir ko then khat ruain Eden an ron pan ngal an ron thlen vele chuan keini ho chan nan thim fa te chu an be ngala thim fa te chu khang kum tam takral ta a khan an lo chak man hle a an tam hne e ma wangin an ni ngei po chuan an hne lo vantir ko tam zo kan thi nu chuan vantir ko Gabriel chu van sang taka thlok chhovin kan nun chan nana in hlan ta ani ni ai ma engin apuak ke a eng chuan thim fa te chu a chhun hlum veka ma se van le Eden tan chuan chan nan na satakani ati chuan lo pot chatin vantir ko an thi theimo ti in kalo zot let wata vantir ko satli ani hleinem archangel an ni ti in min chang vantir ko Gabriel thi nu chuan lal nu chuan vantir ko te chu ambe pop theita haulo ma se chu ti chungpo chuan vantir ko Gabriel chuan min thla thlam haulova thil ti theina zungzam vela chuan tleirol du om tak hi halo pianga a hming chu fria ani fria chuan thil ti theina ro pui takaneya vantir ko Gabriel thil ti theina chomin fria chu Eden le wana ta mei eng alo ni ta
Fria thil ti theina nen chuan thim fa te chuan min hne thei ta hau lova kum tam tak chu an biru ta ni Fria thi nu po chuan a thil ti theina chu abo mai lova lalram chunga nau sen meichia tu emober chuan a chom nung chhozel trin kumaliama chan hriat lovin Fria thil ti theina ro chun tu chu khovela hian atlan bova a ming chu Mariana ani hliam na tak nein edena chuan aron let le a nawa pai bok upa ho chuan Mariana chuan khung sanga anaw pai po an thup tlat bok kumpo aral ma in Mariana chu aborala anaw pai po chu athi ni in upa ho chuan an soi Mariana thi nu chuan tu man Fria thil ti theina chu an chom ta reng lova thim fa te chuan an hret huaya eden lalram chu an ron beile tranta ma se ke ni pon kan lo veng him thlata a ma ai ma in an chak zuala kan chan a chetran hle ti chuan kan upa le lal fanu ten Fria thil ti theina chu khovela a om ti an hriat khan ke ni ho hi zonga chuak a veng him turin min ron tirani Melody nang hi Fria thil ti theina chom nung tu Phoenix thil ti theina nei tu chu ini ti in min en rana a thil soi om zia chu ka hrelovin ka bo tak zet Moses chuan ni china tha tum tu che po kha thimlal Lucifer sipai te zinga mi ani kha tuna chuan tungei ni an hreto a that tur che in adang po an ron thok chuak zelang I thi ma chu eden lalrama kan hruai che anga yani ati a in thil soi om zia hi ka hrelo eng thil ti thei na ma ka nei lo in hriat suala ni chu khonga in min kalsan ro mi hring pa ngai ve mai ka ni hi ka ti sapa ka thil hriat le ka mu chuan min thon em awangin ril rumu malpo ka pu theilo ka ril ru hi amang vek ni berin ka hria Melody kan bula chuan ron kal ro ti tu Andrea chu ka mela chang turin ka tong chuak theilo Andrea chu tho halin iril ru abueri ani kha mu photla naktu ka kan soi thadon nia ti in ka ru ma chuan min kai pheya ka khuma chuan min mutirin puan min sin tira kalle atum chu Andrea ka ti zoi sap Andrea chu lo hoile tin laudu su kan veng reng don che alom ti in min chua sana kamuta chu lo te reng nen reivak lova chuan kamu hila zing ka tho chuan amon te thian ho tu ma an lo om to lo ni zan lama ka thil hriat le mu te chu ka ngai tu aneu newa phur lo zeta rong ball in school kal tur chuan ka in siama judi te in ka thlen don chuan phur fashan hian judi chuan min lo pan vat iwa in ngai tu na save ati chuan ka har deu zok mai engma ni lo ti in limhmel putram sham ka tuma judi chuan engemo asoi siama ma se engma ka hrelo thung Melody ring taka judi na ti chuan ka har le ko ka hoi chua chuan kan school gate kan lo pel hi alo ni let le vatin eng em ngai tu le judi chuan alo ti khara eng tin ma ka chang lo thung lecture po ka ngai sak theilo ni zan lama ka thil mu le hriat te mol chuan karil ru alu khat ka du wang po ni lo le ka nei ti po ka hriat lo hi ka thi pui thei chu ani si a ti in kamang ang hle a ka mit tui chu atlalek lectrin school bana kan ho chuan judi chuan engei chunga thlenga ti in min zot tange nge a chang lok lo chuan ka hrilang nge hril lowang ti in ka ngai tua ka thian thaberani a hril kha tha a ka hriata wangin hril ka tumta hril tuma ka ang zuo chu ta khane loin om ti in Moses chuan min ron uma judi chuan khonge thiante ti in lo zot le twat min hosan ti in lo chang sam et Moses chuan alu thingin judi chu hril lo turin min signala keipo chuan ka lo hrethiam hle a ka hril talem lo kan pathum chuan kan hotlanga judi le Moses chu ti in annui har hara ke ro ka ngoi ngal thung judi chuan in a thlenga kan in kota chuan Moses chuan Melody ithil mu le hriat te kha tu ma bula isoi theilowang ati chuan phok ra hian ka envat midang I hrilani chuan I hril te tan khan a hlau om thei I chung te ngei po hril suang che zana kan ron kal leang I chan na hre turin lo in ngai tuala ti in min kal santa ka chunga thleng te hrep chu ka chung te tak ngial po ka hril thei si lo an ni chuan min hnem dan an hri anga ka tot lu tuk po a ziang mole engma po hi ka ngai tu a hlei thei lo Phoenix thil ti theina chu an soi anga poimo ani chuan ka du lo tlata ka dan pa ngaya ka reng chuan min kian san ve mayang ti in karil ru chu ka siama
rong ka bol zui ngal bok Moses chuan zandar saria kongka aron ki kara kalo hon vata anron in zui lut dam thut na te an rem fel nu chuan Andrea bok chuan kan bulakal tur chuan in pm ti in min zota katipal in thil soi kha ka ring lo ani thil om thei po ani lo ti in ka changa chu tiang chu ka chan na ni ma se ke ma ngei po hian a om ngei ti chu ka hre chiang hle thung Benjamin chuan melo in ngai tu chiang ro atile a min hriat chual ani ang in soi Phoenix thil ti theina chu engma ka hre velo khonga in min ti buai to su ti a ka chang chu mol su ilu lul na awang hian khovel le eden lalram hi a chhevek thesin amon chuan vin takina ti a Moses chuan a lo khap vat kamalaka kut chu hum ru in nuailam ka bi ngala rilru buai sa na kalaya amonan chu tiam in vin wak chu karilru ana tak zet suang tu na te ka nei vesin thatakin lekha kazir chowanga naza tak nein kanu le pa te min suang takin ka siamang ka ti thina sin ti in kamit tu ya luang zoya in thil soi hi dot vekani in ronlan ma khan he tiang thil hi ka hrengai lo Phoenix ni chu ka du lo mi hring pa ngai ang renga om ka du ka chung te ka thian te le mangai te bula om ka du in bula ka kal chuan ka chung ten min ngai tu lutuk don sin ka chung te bula oma keima melody ni top reng ka du Phoenix ni ka du lo enga tinge thi na thlen tura kanuna in lo lan thi kala du lo khonga in thil ti theina in soi chu min lak bo sak ula kanuna tangin kalbo ro u tap treu chung chuan ka ti a nuailam en reng chuan ka in su deuh hlap tu emoin kaluron khoin ka sama chuan a chula ka meng deuh ko ka enge moti tak hian ka tha amuang bok keini lak ngot the ni hleinem amon nge yani ron thut hiamin ka kun deuh lap chu ka bianga akut pahni avuanin min kuaida ka kamita tak enin ente ithi don lo tu man antina ngai lovang che veng tur che in ibula ka om reng dona lom odam dap chuan kamit tui luang hruk pa in ati a amon hnen ber khera tang chuan hetiang hi ka be seilowasin ka thok top thlengin ka veng hi mangche chu tiang bokin anni po in a thian te a soina ani ti ka hremai he thil hi a top harangem ti in tham ra in ka zota chan na ka dong lo Andrea churon tong chuakin lalrama ikal du lo chuan ibul hnaya kan om irem ti ve thunga nga yang ati a lu ka lo bu ngat amon chuan min von na chu thla in akut chu do in ka kut peturin min hrilbok a soyang chuan akuta chuan ka vuana ka von rual chuan amon chu ameng phok deuh zoka chuta min ron enin ithil ti theina hi ipom thiamangai ti in hadam taka tur chuan min hrila a soyang chuan ka lo om ve bok amon chuan amita chinga amma ka muang khan aron eng le riaya a engin ka kutaron zo chho chu phok hru hian ka lo en amon churon mengin nangma dik tak ka mu ti rangche ati sepa amon atanga chuak engin ka taksa a zo chho chin chu engtine motak hian a oma alum deuh papa kamur sung bok reivak lo nuwa chuan keipo chu ka eng chuak ta veka ka dan chu amak tak zet enge mothil ti theina chak tak keima a chuan a kalkual ti ka hre thei amon chuan ka ruma min kai phein dar thalanga chuan minin entira chu taka in huzet chu mak takani keima chu ka al chuak veka ka hnunga chuan sawathla ni om tak lian zet hi a oma ka thaveilam ki a chuan ni om taka oma ading lama chuan thla a ombok moi ka ti in ro pui ka ti ema ka in en ngoi ringot mai kading lam le veilama chuan ka in herdeu sek ama ena tong chuak ka tum chi achu athim veka engma shelovin ka omzui chutia melody tlutur chu amon chuan alo dom vata makti le hril hai mel takin melody chu a en wangwanga khuma chuan a mutir ta a puan chu sintirin a thian te omna panin sitting room a chuan a phei ta dai adu lo chung kan hruai theisi lo heta kan ompui mai hi angai don ani atia khonge Moses tia amonin azo rual chuan Moses chu thil enge mokhain aron lut chia Moses chuan athil khai chu pakhat thevin a thian te chu a pe a sarkani kha an soidanin an soi ka hriat danin mi ati chak theiani mel ti pa in a in ngal zat Benjamin chuan thil poimo soi lai lain hodeu dewa iril ru lo pezi asu atia
idu lo chuan khoi ti in Moses po chuan chu sak tumin a fiama Amon chu in ngai tu muk mel takin a thureng enge angai tu atia Andrea na zo chuan athil ti theina hi ami hring taksa hian a zo lowang kan nor lui vakani phei chuan a thi pui nge yang Amon chuan atia an ngoi thaplom athil ti theina te apom thiama a man thiam huna chuan chu tiang ani lowang mang theilo tur chuan he thil ti theina hi anei hau lowang Nicholas chuan atia Amon ero in engma soi to lo ma se an be se yang hian thila kal don lo ti ero a hre chiang em thung ka hara sana ka en chuan dar som pakhata ri to kalu chu ana kher mai ka tak sapum chuan asil chuak veka ka khuwa asik bok har sa tak chuan ka innem ka nga fridge chunga na chok na eitumin chauka chu ka pana ka kalzong te chuan ka ti hrol te chu thler tur ang mai hian ka tak sapum chuan ana zuk mai ka khuma tang chuan ka room po chu thui ka ti tak zet room kong khar chu dom ran chungin ka chol de wanga kongka ka hong chi achu kaucha Moses chu alo thu ka mu a round table a chuan e tur thanem tak chopin TV alo enbok coach danga chuan Amon alo thu ve boka amu hilani ngei karing ilo harta mo min en lem lovin akut tang fo pa in Moses chuan atia har sa tak chuan Moses thut na chu ka pana kaucha chuan ka bok ngal thora kamit ka ching zui bok Moses chuan engtin ngei om ti pa in leis chu akhea ka chawlu tuk ka taksa hi ana chuak vek ti in ka chang thave mai kha hi chakna dam do yani hi ati chuan enge ti en tumin kamenga Moses chuan sak hi alo kenga khatiang engma tak takani lo ti in ka changa Moses chuan ni zan ka inte kha chuan chakta viwa ka in ngai mana sin ti pa in a sira chuan ada a TV chu a en le ngal eng film nge an en ti hriat tuma TV ka en nak chuan cartoon lek hi alo ena ama la chuan mitla lek lo hiana en le ngal fritza son dam doi min lo lak lok Moses bula chuan ka ti topa ka kalpe to thlot lovani Moses chuan dam doi chu avala ve maya tuimin ron su in dam doi chu ka eya ani po athut na nga ya thu in TV a en le ngal school uniform ne na ala oma wang chuan in va bang ma ve tin ka zota ani chuan nuitet tet chung hian kan la bang reng lo skuli kal si lova ron nga event tur che in karon kal zoka ma se khi thil khi karon len tira tang khan enge ani kalo tiril ru char thina ka bel chianga khi alo lang thuta ka tuita phian ani hi ti in nui vur chuan min chang a soidana tang chuan TV chu ala mungai lo ani nge yang ani enge Amon hian aron ti ve ti in ka zot le a class la pe lo aron tlan bo ani kha ati sam et mi hring te hi hria thiamin har a then la in chung ko tan ti in boi em in an man hlela an tho chan berte thla in an thla thlam le loisi chak tak anga inin nga ya in der de ple thung atu ate po hian mangai na in phul pui hluta ma se in lung rual na in nei le loisi lo Moses sanati chuan mi hring kan in ang vek hleinem ti in kalo pot chat wat in local na chanchin min hril theyangem ka ti chuan Moses chuan min en wanga min chang don love mo ka ti nuwa chuan heti hian a soya eden lalram chu ro pui takani mi hringin in te dana chuan Asia khomwal pui tia zet hi ani ang lal fanu ro rel na nuaya kan zawa in kan oma kan in lungrual hlebok ami pui cheng tam jok chu raldo tura piang kan ni a lalram ven him chau lo chu lungkham tur dang waka omlo ati chuan ani TV tiang te hi in omna chuan om velo mi ti in kalo zot wat lu alo buk ngata ani enge chuna te in ti ve thin ti in ka zot le a Moses chuan atam mai kan in kom khoma ralbe dan te kan zira sangha te manin adang ani mai ti in min chang ani nei ve ula ATM ka ti chuan atul ka ti lo tuna kan om dan hian kan hlim tok in hriat mi lovin in khol thil hian apot sang che uasin ti in minron mel rala ani chi arenga then kha chu in kom khom tura kal si kha mani phone theu bi in an bur ngara chung kwala in mani lom zong enin in bemanglo ta po an om ma se khovela kan oma mi hring anga om don chuan in nun phungin aken tel te hi kan hriat ve ka nga ya baka in thil siam chu hi ka lom ve hrim Moses chuan atile a
ani nen son inin hnai dun bi kami in pangazing a hian ti in amon chu ka mel rala u naw kan ni mai ti chawin min chang riat chian ka chak te lul nen ani Moses in soi ang hian thim fa te hian ne na changta se engtin nge kan omang ti in ka zot le a ni khi athimanga arsi te po an puak darang enga om to lovanga khovel chu thim thu nei na hnuaya kan om to ang van te khi a thleranga chu hun chu nang ni mi hring te hian mi thiang him lor in ti hun ang kha ni ang leyala chambang te le ram huai te chu tang kopin vanal ram khilak tumin an beile anga angel te indona thim le eng indona nung bertur a chuakanga khovel mai baka van bo ruak chunga thil tam tak an bo ra lang ti in amon chuan min changa ma se chu tiang chu in thlentir lowang ti ro ti in amon chu ka zot le tawat min mel ralin I thlentir angem ti in min zot le dai thung amon thil soi manga chuan an in beina a hian engemoni poimo na tak chu ka nei ti ka hre chiang hle amon chu tho chuakin Moses ei tur chhop chu abana ei tura ban lai chu ka lo en renga akut kang ka mu a ni zana min von na lam kha ani ka chet theilo wangin min ompui renga taya Moses chuan rongte min bol saka a bol tui em mai le ngal zanlama po chuan an om ve renga kalu chu aron na zualin ka taksa chu asale pupa na chok na ka ei po in omzia anei lo Moses chuan ko cha chuan min mutira ka kor chu ka dul thleng vel a hlim chowa akut ding lam chuan ka pum chu aron khoya Moses kut chu a eng de riaya ka taksa chu amur chem ka taksa salutuk chu adai riaya kaluna po adam mak ka ching riaya ka mu hi le ta ka men le chuan jing alo ni le to a ka thu chuaka ka taksa te chu azang khaiwa maya kadam vur bok chauka lamari rek chu ka pan ngala chauka ka thlen chuan Moses ei rong bol mek chu ka va muwa amonero ka muto lo enga tingai lo ti duwa ti aka zo chuan imuraisia skuli kal man don lo wasin ti in min chang sana ka en chuan dar sari le chan ve alo rito leaf letter ziakin ka insiam zui ngala ka insiam zo chuan Moses chuan choi alo pe fel ve chi abok cho chu kan ei dun mola thonge amon ti aka zo chuan thilpoi mo ti tura oma wangin midang ho po skulan kal thei don lo thu in min chang amon skula kal don lo ti ka hriat chuan skul kal chu ka phur lo zo vek ama wanga phur lo ngot na chan tur om lo akal le kal lo thu mun renga lom min bengai po ni hleilo leaf letter ka submit pe lo wanga phur lo zo kani tin karil ru chuan ka in thiam chop cho kan ei kham chuan skul kal turin kan in zui chuaka judi ka ko chuan akal to thu in anu chuan min lo changa ka chol le done mo atia niang engma ka hril box zilo Moses nen chuan kan kalmop mopa kan tlai deuh wange midang to turan omlo Moses chuan akut pahni alua suin englange ka hriat lo sa ina zaira drata ka lo ngai tharenga a o amoi phian le ngal amoi tm ati thoma chuan ka phuzuka ka lo ngai thatui man vi wani karing kalu ka bungat khita ka sakthina ni kha ati chuan alo kalna eden lalram an soi chu ani ti ka hremai in thlasung tak hian in omnai soya chuan kopuite in nei ve em nge in piang ve top muang ban char chuan ka zota nui za ti hriat tak hian anui deuh huka nei ve mi hring ang tho kan ni ka ti kha kalunga len to na kalaya ti in min chang ani ngai zong in yami ti in ka zot le a nei chuang nang ti in min chang le loisi midang chuan an nei mai thei ti in anui vurvura ani amon hian an nei em ka kut ka hum ru ngal vak ai ti amin chan chuan ka tho aveng deuh huaya I du tiro Moses sina ti chuan ka buai ngal vek oi omlo mai ka ti ban char lo du po ni ila ke mi hring ka ni a arem ngai chuang lowang zoi sepin ka ti le a Moses chuan nui ver verin menon mela tunge hria Mariana po kha ati chuan a top sat ke la in rechak lu tukin ka en reng thung be sei phot mai te ati daya thildanga soizui dai ke bengvir laklo rechak chuan ka zot seka ma se thildangin min chang zel thung class kan lut judin min mu chuan ahem atia kamel rum ngal vak ka thu a Moses po athut na chuan a thu ve bok
nimina Moses te omlo san ka hre thiam tamai judi na ti chuan ngoi mai te ti pa in ka ngok deuh sok nui vurin amon kha istare mokatia alaron ti zui zoi taxi vin lek lekin kan in ngai zong lo enga ma hian lo ngai koi ve man ji lo te ka ti a judi po chu angoi zui ve mai bok school ban chuan Moses chu kan thian ho rualin a ho a enge mo soin kan ti hova anui ring berbera ala tang zui I phone number min pela an pen donin eng chuan ati a Moses chuan atukhum hiat nevin phone ka nei lo ati ban char ngatinge tun anga phone nei lo hoi om lo lutuk ruatin ati chuan Moses chan dan tur hrelo mel lutuk chu ati chia ti in kalo chan saka engi te po an kal zui ve mai bok kan pathum chuan kan kal zela kan nui ho le hak khak thin judi chu an ina aluta keipo kan in ka thlenga Moses chuan thil poimo a oma wangin zan in chu an buai tur thu min shilin lo fim khur turamin cha in akal liam zui ngal ina chuan lutin kongka ka kal ngal rok roka dik tak chuan ka thla amuang hlol lo kha thil khalo kal le ta se ka ngai tu lo theilo min ti hlum antum ani sia tri tak chung chuan ka in thla ka rong ka bol zui ngal bok cho ka ei fela eina te ti file in dar sari chu halo rile der to ka thil ngai tu achian lo luata tlaya khan cho me leilok na chang ka lo hremia lova zinga siam tur engma aum bok si lo zinga le chop tu la in an tho har thin sia dar sari le chan ve arik chuan ala ma tho em ka tong lowang ti in dorkal tur chuan ka chuaka ahma zana sakolin min beina ka kalpel don chuan motor hi aron kal hlawa motor chu ka chiam ringot